How long will I love you? Bung 17 na. Mut hmunah chuan Korean drama ka en a, mittui tla purin ka en a, ka inhnit fuih fuih lo chauh a ni. Zing ka thawh pawhin ka mit a bui deuh lak mai reng a, vur tlangin ka han dep ve tak nain awmzia a awm tam vak lo. Mitei chu a hlim tak angin lang mah se a hlim lo a ni tih ka hre ru ran mai a, ka khawngaih reuh khawp mai. A chan leh ka chan chu inang ka ti a, ka khawngaih lo thei lo. A hun laia hreawm ka tih zia leh zan pawh ka mut theih ngai loh kha. Mitei thil tawn chuan Theihnghilh ka duh em em, ka hun kal tawh chu min hriat chhuah tir leh uar uar a ni. Theihnghilh tumin hmun hranah hmelhriat pakhat mah awm lohna khuaah hna thawkin ka nu leh pa te pawh hmuh phak lovin ka awm phah a ni a. Mahse, tunah hian ka hun kal tawh chu ka hmaah nimin ang maia chiang leh fehin a rawn lang leh ta iar mai. Flashback A pawi ka ti, mahse tih ngaihna dang a awm si lova, hlim hmel i put luih hram hram a ngai a ni, tiin min khawngaih hmel zet hian ST chuan a ti sap sap a. Za lo tih hriat taka nui sak chung hian ka en let ve a. Nizan thleng pawh khan Damon-a chuan min biak chu a la tum ve char char a, mahse ka hmu duh lo a nih kha. Kan inkar avang chuan hlim luih harsa ka ti tak zet a ni. Mahse, ka bestie ST pasal neih ni a ni a, keimah vanga a pasal neih ni boruak nuam lo taka a hmang tur chu ka duh bik lo. Hlim luih tumin theihtawp chu ka chhuah ve chiang chu a ni a, eng tak ang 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 maw? Min cheituten min chei nalh bawk a, mawi ve viauin ka inhria. Hlim hmel pu phei lang chuan ka mawi zual ngei ang chu. SD pawh a nalh khawp mai a, la dam kawr hmel deuh mah se a hlim hmel chu hmuh a nuam viau. A kawr erawh a thawl ta deuh hlek thung. Siam that ngai a tih lem lo vang chuan a ni ang angin a ha chhuak tawp mai a ni. Kei erawh chuan ka siam that tir thung. Thawl deuh a hak a dik ve thei si lo va. Tluang takin kan zo ve thei mai a, kei pawhin ka tum ve bawk a, hreawm ti lutuk lovin ka tling tla ve thei a, ka lawm khawp mai. Michael-a rawn kal ve a, min ngaihtuah khawp a, mahse ngaihtuah ka ngaih loh thu ka hrilh ve a, hlat erawh min hlatsan lo khawp a, thla pawh kan lak dun ve nghe nghe kha. November thla a inneih tum kha an ni a, mahse an inneih hma kar atanga STE a dam loh avangin an sawn hla ta ringawt kha a ni a, damdawi inah lutin a awm rei zek leh nghal. Rinsiama nen kan riahpui zak zak mai a, Damon-a leh Michael-a'n an rawn kan ve zauh zauh bawk a. Michael-a rawn kal zauh zauh hi a hre ve si a, chu chu a thik leh pek ta a. Bakah, Rinsiama leh ST enkawltu Doctor Faisersor chu a thik pah bawk a, buaithlak a ni. A thik thu chhe lutuk hi a buai phah fo chu a nih hi. Michael-a lah hian a thik a ni tih hre ranin Damon-a thik theih dan tur ngei chuan a che salh zel bawk a, ka hauh phah ve fo bawk. Kawm tawh lo ah te ka han vo fiam ve thin a, a nui liam mai mai, engah mah a ngai teuh lo. Fiamthu hian min thik pawh hi a awm viau a ni, mipa tan chuan mipa che zia atang hian thil tam tak kan hre thei si a, a ti mai a, a sawi awmzia chu ka hre lo, hriat pawh ka tum hran chuang lo. Damon-a nena kan buai tanna bul ber chu school-ah bialnu hlui Elena-i kha a rawn leng a, a rawn len chilh a ni tih ka lo hre miah lo va. Chhun chawlh dawnah kan school naupang pakhat chanchin sawipui tura hmuh tuma ka han chho chu Elena-i nena an lo infawp chu ka hmu ta a, kawngka a inhawng huai mai si a, hmuh tum loh deuhin ka han hmu a ni. Min hmuh ka hlauh zia mai chu. Chessawn ka tum a, ka ke lah chuan zung a kaih ta emaw tih turin ka chessawn thei miah lo. Chutah Elena-i aw ngei maiin ka pum chhung naute pawh hian a pa a hmu ve chak tawh ngawt ang chu nui har har chunga a tih chuan ka harh chhuak thut a, rang zetin ka kalsawn ta nghal a. Bumin ka lo awm reng a nih chu, an lo la inkawp reng a ni. A hriat vek alawm, inkawp lo se khatiang khan naute chungchang te kha ka awm chu ka han dawm a, ka kaihzatha khur dar dar avang chuan bang nghengin ka ding leh rih a, ka bengah chuan Elena-i thil sawi ri hlir mai chu a ri nawn tlut tlut mai a, ti reh tumin ka beng chu ka han hup ringawt a. A reh thei chuang si lo. Ka han maimi chhing leh a, fiah leh chiang zetin an infawp lai chu ka hmu leh bawk si. Au nghek nghek mai ka va han chak tak. Rilru fim put ka tum hram hram a, engtin nge chawhnu pum chu pangngai taka ka awm tluan theih aw ka ti hial a ni. A tuk inrinni a ni chu a lawmawm zual, hmuh ka chak lo, khati chen min lo bum duhtu hmel kha hmuh leh ka duh tawh rih lo. Ka awm dan pangngai taka awm ka tum viau asin, mahse ka nu leh pa te chuan an lo hai lo nasa, chaw ka ei thei lo va, engmah ei chakna ka nei lo a ni ber. Zanah ni se ka mu thei miah lo bawk. Ka thinlung chu a na ngawih ngawih a, kum kha leh chin atanga ka lo duh ngawih ngawih leh mipa dang reng reng ka ngaihtuah theih lohna chhan mipa ka kawp lai rengin min kawp lai renga a bialnu hlui a lo hmu ru reng chuan min tina tak zet a ni. A fa hial a la pai zui. Eng nge tih theih ka neih? A tlawm hluah hluahin ka hriat bakah ka zak ngawih ngawih bawk. Thawhpuite'n an hriat hunah phei chuan. Ka ngaihtuah thui ngam lo. Hetiang tur a ni tih lo hria ila chuan a kawp theiin ka awm hauh lo tur hi a nia. Mahse, tuin nge hma lama thil lo thleng tur chu hre thei ngai le. Ka nu leh pa in ka awm dan atanga min rinhlelh avangin thil awmzia min zawt a, chuta tang chiah chuan ka tap chhuak thei. A hma zawng kha chuan ka tap thei lova, ka thin hi a na ngawt ngawt ringawt mai a ni. Awm ngaihna hre lovin ka bing mup mup a, a hreawm tak zet a ni. Mahse, ka ṭah chhuah thei aṭang chuan tlemin ka zia chho ta a, thil ei erawh ka thei chuang lo. Ka mittui a tla deuh reng a, zanah ni se ka mu thei chuang lo va, ka tan chuan chhun leh zanin awmzia a nei lo a ni ber ang chu. Ka awmdan a mumal lo vang chuan damdawiin hial ka thleng a, School kal thei zia zang ka nih loh avang chuan ka chawl tawp mai. ST damdawi in atanga a chhuahna a la rei fahran lo va, in lama in enkawl deuh rih a ngaih avangin inneihna pawh kum tharah an sawn ringawt reng a ni. Chutah kei damdawi in lamah ka han lut ve leh ta bawk a, kan boruak chu a buai nuaih a nih ber chu. Damon-a call ka chhang ngai lo va, a text pawh ka en ngai lo. A hnuah phei chuan phone chu ka off daih nghe nghe a, damdawi inah a rawn kal ve tih erawh ka hria, mahse ka lo hmu duh lo va, hmuh chakna ka nei lo bawk. Min ti na em a, ka hmuh hi a phuin ka hre thei lo a ni. Bakah eng atan nge min hmuh a la rawn tum ni? Engkim a tawp tawh, a tawp vek tawh. A bialnu hlui a rai a, a fa ngei paiin an infawp lai ka hmu bawk a, chu bak bak Ka lakah a rinawm zo lo va, chu chu rawn insawi fiah a tum ang maw? Ka mit ngeiin ka hmu a, ka bengin ka hre bawk. Hmuh a hretu kha tu mit leh tu beng mah a ni lo. Ka mit leh ka beng ngei a ni. Ka hmu sualin ka hre sual lo tih ka chiang ve em? Michael-a a rawn lang a, ani hi zawng engkima min hrethiamtu ngang hi a ni a, ka awmdan atangin thil awmzia a hre ruak a niang. Min rawn riahpui a, thil awmzia erawh vawikhat mah min zawt lo. Eitur tha leh ka ei theih tur a rawn keng teuh a, damdawi ina ka awm chhung kar khat chhung chu min riahpui tluan thak a ni. ST erawhin min rawn kan ve hram a, chu pawh ka chhuah hnu ina ka awm tawh hnuah a ni. A la dam kawr ve si a, ka khawngaih ve leh chhawng a che reuh lutuk a. Ka pain kan principal hnenah thil awmzia hrilhin ani pawhin min lo hrethiam viau mai a, Ka kal loh chhung atana thawktu tur erawh an inbiak dan ka hre lo. Ka pa ka zawt si lo va, a ni la in engmah min hrilh lo. Mahse, a hnuah erawh banna a lo va theh lut fel diam tawh tih ka nu hnen atangin ka hre ve ta thung a, pawi pawh ka ti lo. Buain tur ka nei tawh lo ve. A fanu duat kha ka ni miau mai si a, Damon-a bula thawh chu a phal tawh lo bur a ni ber ang chu. ST te inneih hma daih zana Damon-a nen kan inhmuh khan fiah takin thil awmzia chu ka hrilh a, ka hmuh chian a, ka hriat chian em vang ka ti mai. A insawi fiah miah lo va, a sawi chhun chu ka thusawi ngaithla ve la tih leh min ring thei lo maw? Min kalsan hlen i tum tak tak maw? tih chauh a ni. Ka kalsan thei lovin a ring a ni ngei ang chu. Ni e, ka duhzia hria a chuvang chuan ka kalsan theih a ring lo aniang, chuvang reng chuan min lo kawp bawk a ni. Ka sawi hmaih tep, MPSC hnuaia zirtirtu hna laknaah khan van neih thlak takin ka tling ve hlauh mai a, kum thar, season thar atangin tan tur a ni a, Aizawl khaw chhung ni chiah lova thawh ka duh ang ngeiin Lunglei District ah daih ka awm dawn bawk. Pawi ka ti lo nasa. Aizawl hi chu Damon-a nen kan tan a zim lutuk a, chhuahsan vang vang ka duh. Ka nu leh pa chuan min ngaihtuah em em reng a, mahse keimahin ka tum ve em a, Aizawl chhuahsanna remchang a ni ve bawk nen ka tum tlang a, anni pawhin tumruhna rilru ka nei thei chu min lawmpui khawp mai a, mahse nu leh pa rilru an put miau avangin min ngaihtuah em em tho. Min thlah thlap a, ka inluah tur chenin min tihfel sak vek. Mahniin ka ti ve thei tih ka hrilh pawhin hei chauh hi an ti tlat a, min ngaihtuah vang a ni tih hriain ka hnial ta lo va. Kar khat dawn min awmpui hnuah an haw phei ta chauh a, ka khua a har rak rak asin aw. Damon-a lam hawi thil reng reng ka ngaihtuah duh lo va, ka ngaihtuah dawna ka hriat chuan tih tur ka zawng vat thin a. Games ka khel a, film ka en a, lehkhabu ka chhiar bawk a. Inchung tleirawl Rinpuii a lo leng ve thin bawk nen ka zia khawp mai. Ngaihtuah loh ka tum tlat avang chuan hlawhtling ve viauin ka inhre thin. Mahse, zan mut hun erawh hi chu hreawm ka ti thlawt a ni. Zan mut hun awm lo se aw tiin ka ngaihtuah phah hial a ni. End of flashback. Inrinni a ni a, Mitei nen Lungleiah kan zu kal ve mai mai a, ka chhuah ngai loh em avangin nimin lama min sawm pawh khan ka hnial duh lo reng a, ka rin aiin nuam ka ti ta phian zui a, bazar-ah te kalin dawr hrang hrangah te min luh kual pui a, tlereuh dawra min luhpui lehin hawh beng beh nang a ti a, keipawh chuan ka enpui ve nghal mai bawk a. Bengbeh pathum lai a lei a, a chhan ka zawh chuan, A, kan thenawma naupang pathumin min chah miau si a, a ti mai a. A bengbeh lei chu naupang beh mai mai atan chuan to ka lo ti ru khawp mai a, mahse ka sawi chhuak ta lo. A pawisa a nia, a duh duh a lei thei alawm. Kan chhuak dawn chiah tihah chuan kan piah chiah dawr atanga aw rawn chhuakin Ranngo ka rawn zawng ve bawk ang chu a tih avang chuan ka ding deuh chawt mai. He aw chhuak hi chu khawiah pawh awm mah ila ka hai thei ngai lo ang. Tu aw nge tih hre turin a hmel ka hmuh kher a ngai lo. Hmaan atanga ka lo hriat belh em em tawh aw kha a ni miau mai sia. Eng thil nge ni ta? Miteiin a rawn tih chuan ka harh chhuak ta vat a, a kuta chelh sak vatin Ih, khuta pheikhawk kan enna dawrah khan kal leh lawk ang tiin ka pawt nghal dawr dawr a, kan piah chiah a dawr ami chuan min rawn hmu ang tih ka hlau a ni, kei pawhin hmuh ka hlau, hmuh ka duh lo, ka thin chu a va phu nasa tak em, ka tha pawh a khur dar dar mai. Rei ve ang reng tak ka enkual hnuah second hand sneakers pakhat ka lei ta ringawt mai. Damon-a aw ka hriat vang vek a ni. Ka thakhur leh ka thinphu nasa lutuk a reh deuh tak hnu chuan kan chhuak leh ta a, rilru erawh a nuam duh fahran lo khawp mai. Ka hmu ang tih hlauvin ka hawi kual ru deuh reng a, mahse ka hmu ta bik em lo ve. Kan ril a ṭam avang chuan classic ah kan chawl a, eitur kan order teuh mai. Lunglei kal a khat ve si a, tiin kal chhunah kan ei nghek mai ang chu kan ti a, Damon-a ka hmuh ka ring chiah lo bawk nen hlauhthawnna rilru dah bovin hlim takin kan titi barh barh a, a bial pahluin a rawn message dan te chu min hrilhin min rawn beisei leh nasa. A rin aiin min lo ngai ve daih pawh a ni maithei a ni, mahse kawp nih kha ka duh lo hrim hrim a, ka chhang ngai chuang lo. A ruk tak chuan chhan ka chak thei a nia, a ti barh barh a. A dinhmun hi ka hriat thiam pui a, ka khawngaih reuh khawp mai. Kei pawhin ka lo tawng sil awng ve deuh tawh bawk nen, a hreawm dan tur chu ka hria. Mahse, hnem dan tur erawh ka hre chuang lo. Hun hian a la hnem ve mai ang. A tana Pathianin a ruat sak a nih chuan an inthen hlen chuang nang. A duh tak tak che a nih chuan a inchhir tak tak a nih chuan ka tihna. Chan hlin che a phal hauh lo ang. Hun hi han liamin han nghak deuh phawt la a hriat mai ang, ka lo ti ve a. Chutiang bak chuan sawipui ngaihna ka hre lo. Ka ngaihdan dik tak ka sawi chhuak ve reng bawk a ni. Kan ei tur kan ei zo tep tawh ang tihah chuan ka hmel hriat hlui ka hmu tlat mai, a ti sap a. Kan piah lam chu a hawi pah bawk a, ka hawi ve zawk nain tlangval pahnih rawn inzui ka hmuh chuan ka hawi let leh nghal vat a. Tunah tak hi chuan Ka hmel hriat thin kha ka hmu ang tih ka hlau, chuvangin ka hawi duh vak lo. An inbe ta chiah a, kei erawh chuan ka ei tur chu ka lo ei mial mial thung. Chu pa chuan, Theiriate em ni la awm char char a? a rawn ti a. Mitei chuan, Niang chu kan khua ni miau a, tiin nui chung hian a chhang a. Chupa pawh chuan, Ni ve tho mai, i tawm char char thin a niang maw? Ka hmu khat em mai che, a ti leh a. Mitei chuan, Aw tawm a ni mai ang chu, ka pa dam that loh avangin a ai ka school thin a, a ti leh a. Ka phone a message a rawn thlen avangin an inbiakna chu ka ngaithla chhunzawm ta lo. SD message chu ka chhang ta daih a. A lo rai ve tan niin ka lawmpui khawp mai. A bik takin Rinsiama ka lawmpui zual a, a chhan chu naute a awt ve si a. Ani kha chuan neih thuai kha a duh a nih kha. Tunah zawng pa a ni ve dawn ta si a, a hlim ngawt ang chu. Kan in text ta reng a, Miteiin a hlimawm viau a nih ka ring, i hlim hmel em mai a rawn tih chuan ka en vat a. A hmel hriat pa kha a lo awm hnai tawh miah lo. Aw, thu lawmawm lam a nia, tih pahin ka nui sak a, ka thiannu ka kawm ber thinin nau a pai ve tan a, min rawn hrilh a, ka ti a. Ani pawh chuan, A nih tak chu an inneihna a rei tawh em? a lo ti ve vat a. Kei chuan, Rei ve deuh tawh tho mai, inneihna a ka dinpui a ni nghe nghe a, ka ti a. An lawmpui awm a nih chu an innei rei ve deuh tawh tho sia, bakah hmeichhe tan hian rai vat loh chuan ngaihthat lo a awl duh ngawt ang. Rai duh rih loh vanga damdawi an ei a nih ngawt loh chuan a ti leh barh barh a, kan ei zo ta thuai a, thovin ei man kan pe a, kan chhuak ta nghal a. Zanriah eikhamah chuan Rinpuii rawn lang zawk a, inkhawm tura ka insiam lai a ni a. Lo awm rawh, kan insiam lawk ange, ka ti a, room ah chuan ka luhsan a. Rei pawh ka insiam lo, ka chhuah leh chuan, U Kimkim, tlangval inleng hi i nei ngai lovin ka hria, bialpai nei lo em ni? a lo ti a. Nei nang, kei chu min duhtu pawh ka hmu zo ve lo va, nui chung hian ka ti a. Ani erawh chuan, A, duhtute chu ka hre reng, an sawi thin che a, lo len pawn duh thin, mahse an zak a, a ti leh a, ka nui chhuak ta hak hak a. A ni ve lah taka tlangval inleng hi ka nei ngai lo khawp mai, min nel loh vang nge kei hian ka hawi lo hrim hrim vang ni ang te ka ti ve thin. Pawi ka ti teh chiam lo nain nula tan chuan a zah han zahthlak ve deuh na lai a awm ve a, hetia Rinpuiin an sawi chhuah takah hi chuan ka thiam lo a nih ka ring deuh ta rum rum mai. Inkhawm hi ka ngai pawimawh ve a, inrinni zan, chawlhni leh zan hi chu ka inkhawm ve ziah ang a ni. Inchung nula nen hian kan inzui mai a, ani lah hi tlangval ngaihtuah lo chi a lo ni ve bawk nen. Kan ngaihtuahawm dun nge ngaihtuahawm lo dun pawh ka hrethiam lo. Senior over tak tak hma hian tlangval ho hian min hlau dun mai ang tih pawh ka hlau hlel lo ve. Chawlhni zana kan inkhawm bang ka ina ka lut deuh chiah tihah chuan ka kawngkhar chu a rawn ri koh koh a, Rinpui a ni leh pek ang chu. Rinpui lo lut mai mai teh, nui chung chuan ka ti a, ka la inthlak lo nain ka kawr chung zawk chu ka phelh tawh a, ka inchhung a rawn lut zan zan ka hmuh takah chuan ka nui tawp chiang khawp mai. Hetah eng nge a lo tih? Engtin nge ka awmna a hriat? Ka hmuh hnuhnun ber ai kha chuan a lo cher deuh tawh a nih hi. A biang pawh hmulin a bawh deuh a, a sam pawh a lo sei deuh tawh bawk. A lang bawr chhawr lek lek a, mahse a lang pa ka ti leh tlat thung. Bakah pa a ni ve tawh bawk a, a intuai hnung peih tawh lo a niang. Eng nge i lo tih? Biak ka tum lo asin le. Mahse ka tum loh deuhin ka tawng chhuak hmasa zawk ta tlat si a nih hi. Ani lah chuan. Min en reng dawn nge kan thu dawn? a lo ti daih thung a, a la ding reng lah tak a, kei lah in mit tla lek lek in ka lo en reng bawk nen. Ka zak hnuhnawh dawn dawn a, mahse zahna lam chu dah tha in ka hawi sawn a, ka rilru siam in amah bawk chu ka en leh a. Enge i lo ti tih kha ka zawt che in ka hria, ka ti ta sak a, ka aw chu a ring hran lo. Thu duh lo chuan ka ding reng a, ka inkuangkuah than bawk. Hawisawn duh lo chuan luhlul tak hian ka en ngar a. Ka lo leng maw le? a lo ti mai a, chutah a hawi kual a. A nawm reuh hi le tiin a hnuah chuan lung chair ah chuan a thu thla ta a, mahse keimah min rawn ep zawng tak chuan a thu thung a. Chutah zawn hmuh che i har hle mai a rawn ti chhuak leh sup a. Hah min zawng maw? Eng atan maw? A dawt thu sawi awih turin maw? Ni lo ve. Tunah chuan nula tleirawl ve te mai, amah a chilh tlat tu mawl tak leh a bula engmah sawisel ngam lo thin kha ka ni tawh lo. Tunah chuan ka lo upa ve deuh tain ka rilru pawh a nem tawh bik lo va, dawt thu awih rual pawh ka ni tawh lo bawk. Thu rawh, ngah nge din uaih reng a, inleng zawk pawh ka thut tawh hi, a rawn tih leh chuan eng nge i lo tih dawn? ka ti tha leh a, ka thu chuang lo va, ka che sawn hek lo. Ani pawh chuan che lovin ngawi rengin min rawn en leh ta vung vung a, ni dang chu ni se chuan ka lai leh tawh ngawt ang chu. Chhungril la taka nuam ti deuh in leh lai deuh siin ka awm leh ngei ang, mahse tunah chuan a dang tawh. Nat ka tum tawh lo. Chance dang min pe rawh. Ka nui hak a, maimi chhingin ka lu ka thing nak bawk. A huaisin ka ti ni. A dawt sawi, a insawi fiahna zo zai te kha. Ka thaw hak a, chutah meng chhuakin, Na taka min siamtu hian chance dang ka pek che i phut maw? Eng angin nge min hmuh a? Ka ti chhuak hlawl mai a. Ka thin a rim avang chuan ka tawng pawh a sehchilh deuh hlek a. Ani pawh hian a hre ngei ang chu. Engati nge min rin loh? Ka bialnu duh tak a tawng lai mek chuan, I bialnu ka ni tawh lo, i bialnu hlui chu ka ni mahna le, tiin ka lo inrawlh vat a. A bulah hian tawngkam mawi hnai deuh pawh ka mang thei meuh lo chu a nih hi. Ani pawh chuan tawng chhunzawm tawh lo chuan min en ta ngur a, mak min ti ve deuh pawh a ni mahna. An u deuhah chuan. Min rinna chhe te pawh i nei lo tihna a lo ni a, a ti leh sup a, kei chuan, Rin che maw? Chu chuan eng thil nge min thlen i hria em? Natna chauh min thlen a ni. Ni e, ka ring che, ka ring thin che, mahse, kha ka rinna che khan natna chauh min thlen. Ka rin em em lai che khan nang chuan kha ka rinna che kha ti chhiain, tiin sawi zo duh lo chuan ka ngawi ta daih a. Khatih hun laia ka rilru natna kha a rawn let leh a, chu chu duh lo chuan ka hmui chu ka pet fan fan a. Kim Kim, min rin leh theih nan eng thil nge ti tura min duh? Eng thil mah? Ka rinna che i ti chhe vek tawh a, chuvangin eng thil mah ti suh, ka ring leh thei tawh lo ang che, ka tih leh chuan min en vung vung a, a hmel atang chuan eng nge a ngaihtuah ka hre thei lo. A mitmeng mawi ka ti em em thin chuan ngun zetin min en reng a, a mawi ngaiin la mawi reng mah se tunah chuan bumtu mitmeng mawi satliah mai a ni tawh. A rawn ding chhuak a, ka lam pana a rawn kal chuan min rawn hnaih suh ka lo ti that a, ani pawh a deng chiang khawp mai. A kut pharin ka khawih dawn lo che a ti phawt a, chutah bialpa i la nei lo tih ka hria, chuvangin chance dang min pe leh turin ka duh mai che a ni, min rinna chhe vek tawh kha ka siam tha leh vek ang, eng thil pawh tih ngai se a ti leh a. I tum thlawn dawn tihna a nih chu, hul hlak a ka tih leh chuan ka tum anga kan hria ang chu. Ka tum phawt chuan ka ti thei tih ka chiang a ni. Mahni inrin tawk hmel zet hian a ti a, a mitmeng a tum ruhna chu ka hmu thei nghal bawk. Ka chhang tawh lo. A duh leh tum se, kei lo sawi tur a awm tawh lo ve, a thu thu lawm. Ka mut hmunah chuan ka awm dan chu ka ngaihtuah let a, awm dan mawi tak chu a ni lo chiang alawm. Mahse, ka han hmuh chiah khan ka natna kha a rawn let leh tlat mai si a, a na thei ang bera lo chhan zel duhna kha ka nei tlat a ni. Ani pawh khan mak min ti ang. Nia, ka mak tawh alawm. Ka puitling ve tak tak tawh a, kum 30 ka tling ve tep tawh nghe nghe. A zak lo hi ka ti ve hrim hrim. Fa nei tawh a chu pawh min kawp lai rengin a bialnu hlui lakah min rinawm loh san a nia. Hmeichhia a hmuh reng reng a hmeichhe thiante angin a sawi zel a. Thiante nin na na chu tiin ka thik viau pawhin ka ti lang ngai lo va, hrilh pawh ka hrilh ngai lo a nih kha. Ani ve hian mipa ka biak leh ka kawm ve ber Michael-a a unaupa ngawih ngawih pawh a thik hluah hluah thin a nia. Ka lo va khawngaihthlak tak. Mahse tunah chuan a ni tawh lo. A duh duh chu kawmin hmu se, kawp se, mutpui se, fa hial pawh pai tir zel rawh se, ka na tawh lo ang. Na leh chuang tur ka awm tawh lo. Ka thinlung a tike darh chhe vek tawh tlat a, han nat leh chuan ngaihna ka hre tawh lo. Michael-a'n min rawn text a, ani nen hi chuan kan la inbe reng a. Kan boruak a hriat tan tirah phei kha chuan Damon-a nen pawh an insual phah hial a ni. Ka tan liau liau a lo hnek a ni awm e. Min ngaihtuahin min hauh ve a, ngainat pawh ka ngaina reng a ni. Ka rilru nat ber lai pawhin min hnem a, ka tan a awm reng thin. Hmun danga hna ka thawk tur kha min ngaihtuah hle mai a, mahni chauh leh nghal chuan min ngaihtuahin ka awm thei lo ang tih a hlau a ni. Mahse, ka tum luih tlat avang khan min thlah ve ta hram a nih kha. Inthlahrung tak khan min hmangaih thu kha min hrilh a, Damon avanga ka nat em avanga min hnemna atana min hrilh mai a nih kha ka ring a, mahse a lo ni lova, ka khawngaih reuh khawp mai. Kei chuan thian ang bakin ka en thei si lova, ka thinlung hi midang tan ka hlan tawh tlat si a ni, ka ti danglam thei lo. A unaupa lak tlak loh zet mai tan ka thinlung ka lo serh hrang tlat tawh a, midang ka hlan thei tawh lo. A chang chuan mawl mang takin Michael-a hian min ngaihtuahin min hmangaih a, engati nge ka chhan mai lo ang? tiin ka ngaihtuah a, mahse thil dik a ni thei bawk si lo. Ka ti na mai mai anga, a nat bakah kei ngei pawh kan a tel tho anga, kan hlim chuang lo ang tih ka hre tlat a ni. Hmangaihnaah hi zawng mi pahnih inkar a pawimawh si a. Lungleiah ka rawn kal thut mai thei a ni tia a message ka chhiar chuan ka nui sak a, rawn phei thei hlauh se ka ti kher mai. Inhmuhna a rei ve deuh tawh a, inhmuh a chak awm ve leh tawh tlat. Min hmangaih thu min hrilh avang mai khan ka be hreh chuang lo va, ka kawm hreh phah chuang lo. Ani lah in ka chhan loh avang khan min kawm hreh phah chuang lo bawk a, kan la inbe char char tho. Kan inbiak a kan titi reng reng hian Damon-a rim nam lam reng reng hi kan sawi chhuak ngai miah lo thung a, ani pawhin min hmangaih thu chu vawikhat a sawi bak kha a sawi lang leh tawh chuang lo. Lo kal thei thut la tiin ka thawn let ve a, ani pawh chuan naktukah khian a chiang thei chauh ang, ka rawn phei theih hlauh chuan ka rawn tlawh ngei ngei ang che, hun chep tak karah pawh ni se a rawn ti leh a, rawn phei thei tak tak se ka ti tak zet a ni, Zanina Damon a rawn kal thu hi hrilh chhin zauh ila ma ka ti ve ngawt ang chu, a thin a rim ngei pawhin ka ring, a unaupa mah ni se a haw ve hle si a. Tlawh lo thei nang, boss ka nih hi ka tih chuan nui lem tam tawk hi a rawn thawn a, kei pawh ka nui ve sung mai. Damon avanga ka thinrimna te chu Michael-a chuan a ti bo leh tan deuh der mai. A bula awm leh kha a thlak hlelh awm ve hrim hrim bawk. Hlim loh ber lai pawhin kan nui vur vur ziah a nih kha. A tuka school ka kal, office a ka luh chuan Mitei chuan min lo hnaih vatin Nizan khan i thianpa khan a rawn tlawh che em? a lo ti nghal vat a, en deuh ha hian Tu ka thianpa maw? tiin ka zawt let zat a, ka bag chu ka dawhkanah chuan ka dah nghal a. A hming ka hre lo, inrinni pawh khan classic ah khan a rawn chawl tel ve nghe nghe, ka hmelhriat ka biak Mudika te nen khan an nia, nizan khan Mudika te nen chuan an rawn leng a, a tih leh chuan Damon-a a sawina a ni tih ka hria. Classic a kan chawlh lai khan a rawn chawl ve tih chu ka lo hre hauh lo. Min hmuh tihna a ni ngei ang. Chu pa mai mai chu mite hnen atang hian ka awmna pawh a hria a ni ngei ang. E, Damon-a kha a nih dawn chu Aizawl lam mi hmelhriat hlui ve tho a nia. Awlsam zet hian ka lo ti mai a, engah mah ngaih loh hmel takin ka awm lui a ni. Mite chuan a hming ka hre lo, a hria che kha mak ka ti lutuk a, i bial pahlui emaw, nangmah star tu che emaw a nih ka lo ring a. Rawn thle hnai deuh pah hian a rawn ti ser ser a, a nui sang pah bawk a. Hmelhriat hlui satliah mai mai ka lo ti thung a, Damon-a chuan hria se chuan a duh lo ve khawp ang le, a indah sang ve thei nasa mai si a. Tlangval senior ve lam chu a nih tawh awm kha, mahse amah kha a changkang ka ti, a hmel pawh chhe lo. A la pah tel zui a, nui kar kar chung hian a ti leh a, midang an rawn luh ve tak avang chuan a sawi chhunzawm ta lo va, ka thaw huai mai. Ni e, a hmel a tha a, a pa bawk. A la sawi tel loh, mitmeng mawi tak mi hip thei zet a nei bawk. Chutah a la hausa viau zui, school pawh a nei, a lakin a zei bawk. Hmeichhe lamin an pak thei hle, a va hre hneh tak. Michael-a chu a rawn phei thei tak tak a, mahse zan hnih chauh a riak thei dawn a ni awm e. Mahse a pawi chuang lo, Lunglei nen chuan kan inhlat chuang lo va, ka inah chaw rawn ei ziah se ni mai. Video call in inbe fo mah ila a taka a rawn hmuh chuan nuam a tih chi tak a niang. Ka vawikhat rawn kal na ni nain ka lo tal fo na hmun ang maiin ka nel tawhin ka hria, i in pawh a nuam e, a ti a. A hlim nui hmel chu hmuh a nuam khawp mai. Ani hi chu a hmel a dang ve hran lo va, Damon-a angin a inzuah buk ve hran lo bawk nen a fai mai a, hmuh pawh a nuam vah mai. I awm theih chhung chu awm ve rawh aw, i duh leh tlangah te ka lenpui che anga i la kal tawp nang ka tih chuan a chak awm khawp mai. Mahse, ka hman ngutin ka ring lo, na thil a rawn kal ka ni si a, a lo ti thung a, kei pawh chuan ka ti ve mai mai nih kha, hun thawl i neih hunah ka la fanpui vek ang che, kei pawh vawikhat chauh ka la kal ve tho a nia ka ti ve leh a. Zanriah ei hma chuan Rinpuii chuan min rawn ko dut dut a, amah ka hmu mang bawk si lo va, Michael-a awm ve avangin a rawn chhuk zak a nih ka ring nghal a. Zanriah kan eikham hnuah erawh chuan a rawn kal ta tho a, ka rin ang ngeiin Michael-a a hmuh chuan a lai chhe kher mai, khawngaihthlak zawk hian a star a ni chiang mai. Tlangval fel ta ngang chu Michael-a chuan a be bawrh bawrh a, sawipui tur a hre bawk a, a lai lutuk hmel pawh chu a zia ve ta deuh, tawng erawh a tawng tlem khawp mai. Zana riak ve mai turin ka ti nain a hnial ve tlat thung a, ka thian ni mah se mipa a ni a, thenawm khawveng mitmei min venpui avangin lunglei lerma riak turin a let thla leh a, riak mah se engah mah ka ngaih dawn loh tehlul nen, mahse a tha vek e. A dawn thui a, hmingchhiat theihna laka ta min hum leh ta phawt e. Damon erawh a reh leh ta rih a, a haw phei ta nge lunglei a la awm reng tih pawh ka hre lo. Ngaihven pawh ka tum chuang lo. Lo kal tawh lo se, hmu tawh miah lo ila tih chu ka duh dan a ni mai. Mah awmze nei lova buai ka peih tawh lo. U Kim Kim, i thianpa kha a hmel tha i ti ve em? Rinpuiin a tih chuan ka en vat a, a lo sen deuh tan tan ka hmuh chuan ka rin dik zia chu ka hre mai. Hmel tha a ti a, a star chiang a ni. Ti hran nang, a hmel tha em ni? Ngaihven loh hmel deuh hian ka ti a, a ruk tak chuan amah chu ka thleithlai pah reng a, nuam tih hmel deuh taka that em kha mipa ah chuan a la hmel tha ber ang chu. U Kim Kim, i mit chu a del si lo va tiraw? Engtin nge hmel tha lo i tih theih a? a tih leh chuan ka nui sak a. Ka thian ka kawm ngeih tak a nia, a hmel ka en kan thin a niang. Hmel tha i tih thu chu ka han hrilh ang a, a lawm ngawt ang chu. Tha titu hi a nei khat ve si a maw? ka tih chuan a sen leh tan tan phawt a, chutah bialnu nei em? a rawn ti leh phawng a, ka nuih a za tak zet. A la a ve bawk si a. Lianpui rilru thansan chi ang kha a ni ve a, a thil sawi a tawngkam chhuak chu a inhmeh lo tak zet a ni.